Kawrpuichhuah lam Sumdawnna tuna hian dar khat le minit sumthum panga nia minit exact nge kan tlan kan enang kung anuam par fu mai oi men Hmunpui kalpain foreign kan clear don ni an kal ve don mo katia punte filling station a petrol an thun don an mele kan ka tiringota kapna kal le kapnu ron kal tika kal ve tura ka nga ya ima chuan ka kal eta chuan Kawrpuichhuah village kan Sumdawnna ni Kawrpuichhuah showroom nu nga mi chu lo lakal ve a kal ve don ani ang ani chu vakal ho hong ni hi kan in thang zawa road divider siam ve hi anti ve mai he helai chun ti dik ve ta e a ha thla ka ni Hmunpui cheina na an manga ani dan tur angin an mang lem lo ani a dik ta e ka ti he tluan le ta pur si chong te kong ha po khang ani to a tiang thau hian an road divider siam dan linia a thla khop mai ko thang lama hi chuan Hmunpui cheina mo hian ti ani om ve renge ei helai chuan a dik le ta helai koi po la dik dar khat le minute somnga ka thleng e ka phone alo over hita alum lutuka thapo lak thei lo ni lai hi Kawrpuichhuah village tia chu nia dor kai po
an lo tam to ni hi lut phei zel phota ko labung tui pui ko thlang tui pui kha nia ni chuan helai hian midang pon tlan phei sia kan tlan phei ve zel phota border security force kem lo omani hi alum lutuga phone hi overheat vela camera tika I'm record theilowa kemin kan ngak tai dewa a theile a so lai son ipuya lei an to kai an rem lu an rem nge ni an le to lo dewa helai tang chuan foreign kalna chance venia voin hi in than program kan zova program om to ri lova zan lam chaw ani to a zan lam hi kan tlang do nem ka khelawa kan ho mai don nge ni kan tia chumi ma chuan foreign lam kan han lut ve zok don ani hi foreign kai na tur chu ni ta ni ni lei do tur so ni kal ve zo kan suk ve zo kan ti hian helai hi Kawrpuichhuah bridge siam mek chu nia ti chuan helam hi Bangladesh Theka bazar khania hei le let zol tur po thatle moi acham duai mai i chuan solam so in khuang e ka hrelo en ke chakma mi kha khami te khuwa khan in ka hria mana MLA ve to kha nihar kan ti o nihar te khuwa khan in ka hretlat ka chiang to lo voi khat kha kan vakal ve to ma khan khu lai khu ku ke na kal kai thein an siam nge nia ta khun kan suk thla ve lo kang hian kan lir thei te kan da a ke kalangai ta ni a so then kha chuan tlem zong chun tlan lu thawa mo se avut dur e mai tlan to lo mai ang ke in kal to mai vai wang nge ni an ram chu mai ni po hi motor po an khar lo cha bi pon thoi lo wa ngai a thaviau mai bo wang ti chu lo om khop mai mi hring an tam lo wa a om chun te hi an ven thon omang em ka hrelo wa helama hian mixer call cement chona samo cement chona king chu oma hela hian khu entry gate lo om ve le boka in bernge khulai khuan an kalpui dan hey
bridge bantura hi aturu khop mai alian hem khop mai hi khothang tui pui kha nia ta hian leyan do kai do na hi aban ani eng tia thuk nge ka khrelawa hi tuna chin po khu tui tling pum mai so lai so theka bazar helai chu an le chuna wang hian tui force na riau don ani hi so lai so theka bazar Bangladesh ram chu India rama le hi kai photanga chuta tang chuan so lai theka Bangladesh Sumdawnna mun tur vela hi tinga kal dan tur ka thiam la ve cái chú cắt lỗ, lại vợ tao cắt rủi máu, chỉ tắc cho các phụ nữ nó mới tắc chứ. ki ni china kan din na Kawrpuichhuah village kan ti ko chu mo khani la ron kal du mai he cái gì, khơi đó, foreign culture cái nào chuan kan nulak dangwal te hi yan longin an na leo zer mai don ni cái ni chana po hian tiếng nga tui pui a anin tol leng te po hi a thleng man mai theya alo kan lo thleng man lo ani poin kan tu le fa ti chu tui pui a hen an lein tol leng don ani an la leo ziai mai don ani foreign an kal don hi hei Lamah lấy ăn cá na kan foreign an bazar don ani so lai cheka sol an pa bazar don ani chuan hen hi nun suri lam mal suri tingdal kal tur tel ni ta a hela hian motor ko ngatlang thatoa war para lamte aizola then poi na tlang thei to ni helam ko nga hian nichira khan kalo soi sual dewa hi anun suri khachu ni thaw anun suri tru zo kalo nia ni har te khuwa ka ti akha hita wan zo ka ni nun suri wan zo ka nia helai hi chu nun suri tru ani kan hodon la yang so lai son trip khat chu ron kal len obin ka sia du le kan lo hak le lokang trip khat dang an lo kal le a khilai chak de wa khan BSF in check gate an le ya check gate ti la a vào kam chak da ya along khal tu te hi an hanin report thina ti chuan hei India flag te po an zarwa zel hi hei hi
helai ya security duty tele PSF te Bangladesh lampang ho te poina an lo fiat sam thing na turin India flag hi an tar thi na ni so la so khai na tu so la tu le yong le chau kan tum te up to a te helai hi tui na ala ka balu te ufek kan hi angi chu a balu hi thaim ka hrelowa helai hen chip khat ron chho velen oma hi ngak thleng le lo kang o ore na tanga ron chhon ni ayan sin po chakang aring mai buher kholen sin kan tiang khani bunga tang khian isa tin long ni tu na hian an hayar ka thelawa helai tang ni chuan sami theka kal tur son ki lai ki long chol hu na oma ki lai tang khian theka bazar hi cheng za thumin an tlan thei ni la bunga tang ka chuan sang ni vel nge sang khat zanga nge ka chiang to lo akan kal hun lai kha rei to ini ho kal khat chu sang ni le pariat vel nge hang vela kan kal dei khan ya chuwang chuan Kawrpuichhuah minute som panga vel tlan zuk thlena helai tanga za thuma han man kha aman khop to mai tuna chuan amai boka hei kong hi han sial tlang phei sela chun motor point helai hian lu phei vek thei tur hian ya ma se an sial si lova e an lei do hi apui khep ania o helai avau kama an banda hi heting hi ni a khulai a tui chim china deuh kha chuan a bial a mum mo ka tiang kha an da ani anin chop nok rup mai ni tunari chuan helai vel bori chu akhu em ani avut dur ani heng hi lei pha na tur thil vel aniang store room le workshop vela han phata na I tom hle mai kan kalpui te ka chu nun suri tu lama son so lama son an lenga ka chho sam to moi don ka pei to lo lung lu tu kalen thak ve box si lo wa kita dai hlim rem changa kalin thakang kan thengta